PC Shah's channel on lo matse ruang ka te thlan lai ka kalvoi khatna ni a tlai hlau takin ama theyang bera thlan mol ka thlenga ka thlen nu rei vak lova rual u te pon lo thleng ve a meite zuin an thumuang dewa midang pon lo thlen bel ve zela thlan lai tur chuang kan thau ta sang sanga a sei zong le zaw zong tur an han ruam man vel lai chuan kan wal upa chuan hruaya ruang khai te ta loem ni engtin nge thlan thui zong kan riat theyang tu emo khan man mo takin zuk te le lok te u tin thu tak deuh hian a soya kei mi a zonga zo nun ze moi ngai sang mi ti taka in ti tlom ngai fashan hian ka zuk te ang ti le tlan ka ruala pakhat chuan thlan lai ming zia na bu kha secretary te na lo lam nga la ti in min au zuya khati lai khan mithi anom hian engtin nge an song bol an te kherem thlan chu an ru rual thinem enge tul na kher thlan lai ho ming ziakin an chin chianga em ti kha zona chang lo hria ni la khati tak khan ka zak bik lo tur man mo tak chuang ka tlan ang lok loka dar som pani ma kan lai zo nge tul box si ti chuan ka atholeng lo le thlan luam chung chuan mithin chu ka thleng thla a tuite ka ina tlem ka ha chol lek nu chuan ruang chu te zai ka rel ta mi zak zum tak ka ni wangin midang han biak ron khang lan kha ka in tla sung ve tum sang bok nen ma ni rem hriat dan dan chuan ma kalata a ama saberin uma tluangi puan thui ta measuring tape ka honga ka te fel nuwa ming zia na bu chu kalam le mayang tin ruwa man na ka siam fela uma tluangi te in ka walu chuan ama chu thingpui lumin a lo kal daya a u tlangwal senior pakhat hian mu chungin TV hi lo ena measuring tape ho chu ka dil ta thowa enga tan nge tiamin zo na ka chan chuan a phur khop mai a tho thura measuring tape puan thuin an man ang po ni lovin mystery man thin ang hi min pe a ti chuan ka chuak le maya in ti poi mo le trul man mo tak chuan mithi ruang lam chu ka pan chek mai le mithi chung ta ruang kil ho po chu an lo trap tui ngang mai a then ang ku kroi roya trap in sum ti hriat fashana in su troi to kanom bok nen a then tra chuak trap hlei theilo hian anin nit fai hloma khuang pu ina tlok fashan o ti puam al chunga lungai mel reng anom lo angel te lai le na chuan tia an thluk wang le oi ana e mai kanu lo kir le ro ti trap thom te chuan kalung te lam ati chetela hun te chu nei dewila chuan thok khat na chu han tra pui te po ka in huam viaw sin le mi pui to takara chuang ka in zep phei trota chu ti na ka lain limsang ho la chuan an limsang pui an thlarau million thi na chu choi moi lo hlau ni om tak hian taksa che na nen tong hriat lo nen khwar chung te lung chiat na ngai tu chang lek lovin har na chau chua tum ni om tak hian tranan lo kho a ruang bul thlen phei chu a har nek mai chutia mi pui to takara measuring tape ne na ka in ho phei chu mi pui ho chuan makti mel tak hian min lo thlir thupa ruang bul ka thleng chu mithi fa parwang kil chu intirem hretak hian ate dan turvel kan zota ani la chuan makti mel tak hian min lo en shu maya zana chang ka hrehlek lo le ngal ka ti tur kha poi mo miawa tunge tir che tia min zo chuan thilom dan chu ka ngai ruat thiam ta ma se ka tilak lo to nuam ti zan lo chung chuan ka te lui ta shama fit nga le inchis ni chia ni ka te lai chuan tu ma pon trap to lo makti fashan hian min thlir thup ringot mai ani ka te zauta ka thol ta hok mai vanram kai tur chuak tak hian ti tha in ti fashan hian ka chuaka ruang chu ka thlir le ta ka lunga cheve deu han tra pui ka du viau la in thlan lai ho chu ka ril ruan lo lang nga la chu ta tap khomon man ani lo ti ka hriat chuan man mo tak chuan ka let le ta a ka chua pa mi pui ka thlir chuan an lo phun mur maya a thenin min nuya a thenin makti mel fashan hian min lo mel boka in chung ka chua san meu chuan ka tho huai mai kan secretary te na chuan hingjiang na bula tur chuan ka kal le ta wanga ka thlen chuan apa hi lo oma ka kalchan ka soi chuan ani la chuan tun mai khan zo nu na lak thu le thlan shut rual na
UPC ateina lam ngal tura min ti thu min lo hrila man mo tak chuan thlan hrut rual na lam tur chuan ka tlan le ta wanga ka va thlen chuan tu man lo om lova pon lam le an ar in ka en thuak nu chuan engma thlan hrut rual na om ang ka mu lo wang chuan thlan mual lam pan chuang ka kal le tanal nala ka han thleng chho chu an lo lai zo trep to a ka chan chin chu thlan lai ho zong chuan an lo soi ti chu hai rual ani lo ka melan mu chia chu ring mang kheng hian an nui ta boka chuta chia chuan thilom dan ka man thiam ta khoya thlan lai ming zia na bu le thlan hrut rual na ma om lo ti le tu ruang ma an te ngai lo ti chu ka hreta ani kha wang kha ni kha ruang ka te lai poin mak ti taka min lo en shu ni ka zak lu tuk kha ka lung hi leng vong thei hia ling ka ria ka ti ngai na she box hi lo chu zalo tak chuan ka kiai ve ta suk ringot ani khata tang khan mizo ni a mani nam nun phung le zia hriat chian lo poi zia le za thlak zia ka hre chiang ve ta ziak tu ze siama